Vawiin chu aiawt en leh lawk ang i umm kan veng min en ka en a ka chianna hi a vawk lui a ni tunlai chu kan en deuh tut tut mai a ni a chhan chu khua in a zir lo a zir chho ve leh tan deuh vek tawh bawk a tin aiawt hi chiah hun chhung a rei tawh dawn lo lak chhuah hun tep tawh ka chianna lui pawh hi a dap ve tan tawh em aw ka tia kawr te a nih vang hian maw. Ka sawn zing khawp mai ka chiahna pawh hi maw tiang vel chu ni thlir chhun zawm ang aw. Eh a va len loh hmel ve hei chu ai te min leh aw pakhat chu chu lak tlak ve deuh vek chuan ka hria en chhin ang pahnih a tla a pakhat chu chu lak tlak aw a kut leng hram hram e. Umm hei chu lak tham ve deuh pakhat chu lak tham lo ni kha a an chep chhe leh an chep thi leh nghal e lawm awm tho ve chiah leh tho ang aw helai hian ka chiah a tla tho a tlak chu mahse kut hlei thil tih ka ti mai a hian chiah sawn ve hrim hrim a thlang lawkah hian hlai hian lo tla lo tawp mai ang tih chu hlawm khawp mai. Lung ka hai lai ka ti lang lo a, a tla chu a tla chuan ka hria aw hu a tla lo awm ve rawk rawk mai a hian chiah sawn ve thlawt a nih kha a chak duh loh deuh chuan sawn reng hi an ngai a chaw pawh hei chu la awm e ka leng tha lo ka leng tha thum lo umm lo chhuak rawh le umm. Pangai e nge ther thu mai a chaw pawh a la tam mai hetah pakhat awm bawk a hah huang an dah bawk a nuam awm e chih sawn pawn lo ta tam chuang hlei lo a a lo ta ve leh tho a nih hi hi tui chu duh ai chuan a va net na tawh lo leh si ve kar khat pawh tling lo ruah bawhawk an chu lo teuh hlek a tui na lo leh tan ziau nghal mai maw hei. Ai teh chiat a vawiin chu lian tak lo tah lo la awm lo ni hei pawh lak rual chang chang kan tih kawi piah kan tih ang kha nia lo tla lian lem lo khawp mai thin a a e a vai phawrh chhuah vang ai ve a rawn chhuak tha duh lo ve umm kawi piah lak rual chang chang kha aw. A lawm awm tho mai ta lo ai chuan maw umm a tla rem ve tan deuh tawh pawh a ni mai thei a kan chenna hi sawn sawn a ngai kan tih kha umm ka delna hi lian tha sin lian tha tak a ni lian tha tak aw lo tla e lo tla e a van tih zia ve hei hi a mak ngawt mai ka chenna inhnaih Khawp mai maw tla ve deuh reng mai ni a chhak lawkah khian pakhat ka chhia a a lang deuh a lang thei deuh reng ang helai tumbu changkel khawih tawh rawn uai thlakna khi a hmawr tak khi khi nung a awm deuh khi maw khi khi ka chhiahna a ni khi pakhat tah hian pakhat ka chhiah laklawh sia. An tla ve deuh reng bawk sia sawn sawn ngai lovin chuvang chuan ka chi lak lo ka chiah ta reng mai ni hian pahnihin umm hei le pe lutuk lo ve a van lian e han tih tur chu in lo nih hi aw chaw pawh la awm tha lo awm zel e. Hei hi eng em an dawn ni mahni ah khan chiah sawn ve ringawt kha chu nia maw chiah sawn sek mai ni hi lo ruak huai mai ang a eng emaw chu tal ve rak rak a maw eng emaw ni chu emaw ni le umm tal ve rak rak lo awm eng emaw chu. Min chhuak rawh han zen ange aw a min chep dawn rawh rawn chhuak dawn e hei a pawsi va fuh lo ve kha chu thau em thau over lo in ka hria hei chu a cher chuang lo vang a maw a te lutuk lo ve a lian lutuk lo bawk a umm tha zel tha zel chu dah belh lo mai ang. Ka. Ka video en ngun deuh hi chuanin ka chiahna hi chu in hre deuh vek tuin ka ring ka chiah na hei chu maw hi hmani pawn ka lo in ka van hre ka sawn det mai dawn le mahse aw pakhat chu awm a ang khawp mai leh si a sawn kha kan rilru deuh hlek a ni mahse pakhat a awm tlat in ka hria a ni tah hian in thu leh vang ila. Pangngai deuh mai a awm alawm thawm a dim em a ni khu ni kawr ula ni kawr ula chaw te u lo kal ula chaw in hma rawn hruai a umm hei hei chu a dang ang lo deuh hlek in tlem in a dum ren run lo deuh hlek a lian tun tun tum a tla chuan la lian ber. A zaidam hle a nih hi a lawmawm hle mai hei suarah tak mai kan chi a nih kha hei tui han lian leh zeuh chuan a hlauhthawn awm khawp ang a lak maw suarah tak mai heuh a hang hi chu siah chhe tlat mai a hang chhe chhe ta mahse te reuh te a tlang tho nge min le tah chuan hei ai te pawh hi a chhe chhiatna maw umm te reuh te chi a awm a hang chhe chhia aw kan thawm tha ange. Tui dan tawh mai siau le hei tui chu a lo la lut hram hram a nih hi khawmual a ai awt chiah a ni ringawt alawm tiang chuan khawmual ah awt kan chiah a ni ringawt alawm ngaihna va awm lo ve a lo tla zui leh nghal a maw hrehawm a ti ve ngawt ang. A la a lian phian leh nghal a tlai hi sawl phian leh nghal tia tih chi nge ni dawn ni chiah nawn leh ngam tawh mang si lo a maw hnu a suh loh chuan tui awm a lut tawh dawn lo hrim hrim a umm ni ka lawh le umm pangai phian leh nghal a maw. Chakai hrim hrim hi a pa aiin a luhlul nghal zawk nge chu aw ka duh chhuah vel hi maw tah pawh a ni tho a nia Jason a zawn a ngai kha chu maw kan nuin aw thi phawrh chhuak tawh mai rawh duh tawk tawh mai rawh min ti min ti a duh tawk dawn hnai tawh mai thei duh tawk pawh maw ve a hei hi sawn phal loh. Sawn phal lo tla mah tla lo mahse sawn phal loh tla ziah tho si a ni tunah pawh tla leh tho sawn phal loh tei kan nei ve deuh thin a nih hi chiah khat te na deuh te sawn kan phal lo thin bawk a maw a lian vak lo e heng chu kawi kawi piah vel a tla a nih hi a lian over lo e hei. Kawi piah vel a ta ve ran mai hei chu sawn ka phal lo hrim hrim. Tam tak chuanin ka hun awl neih ang hi nei ve ta se an ti peih lo sa a chhan chu nuam keimah ka tih vang mai mai zawk a nia mahni phei chu maw tia ka en zo hi ka thleng a ka man sa kan bun lai pawh kha keimah ka hmu hman lo nakinah kha en chiam mai ang ka tia in ka thleng a. Ka ke ka sil thuak thuak a, ka hmai ka phih a, inbual pawh inbual lovin ka ka hna ka kal leh nghal. Inbual pawh inbual lovin chutiang khawp chuan hmanhmawh te a ngai a, football ka nei lo em em ve mai ni. Mar chu nuam ka tih zawng a ni ve tlat a, chumi vang chuanin ka ti ve hrim hrim zel a ni hi hi ka la chiah aw ka la chiah. Hmanhmawh thlak ve thei em a ruak vek a va ang ve en ve hrim hrim leh teh ang e ruak lo nasa mai a ri ka ti reng a a ngawi reng mai a lian leh ngang mai hei hi pangngai leh hre hre khawp mai silh fai nghal ang e hei en rawh u pangngai leh lutuk ringawt a ngawi reng ka ti reng a ni. A lian hi chu an ri ruk ruk mawh deuh lek in ka hria. Thau aniang. Hei an lo siam tluk teng se chep dawn lo a nih hi hei in keng ve ngam ang hlah hlau ho pawh kha ngam ang han ti ila hlauh zawng hi in ang lo va engtin mah min ti dawn lo mahse kan hlauh zawng chu kan hlau hrim hrim chutiang vel chu a ni. Hei hi tla ve deuh reng mai kha nia hei te hi tla ve deuh reng mai kha nia maw mi vawiin hian enge an dawn ni tah loh pawn sawn loh chutiang vel chu la ngai tho hei kha tla lo te khi chu maw a pawi loh a lo ta tho in ka hria hei leh maw tla ve deuh reng zel mai ni hei hi a. Lawmna min siam deuh reng zel mai ni. Umm mi chhut dawn em aw umm man chat lo hup chat a pa ve thung a ni hei chu pa tih tlak hi kha thawp mai lawmawm leh thin hlauh zel e mak ve nia ka chian nasa lai teh sawn nia a lo tla ve deuh reng zel thin tin a awi deuh vut nghal mai maw sawi la saw aw tha chhia ka hmuh nghal chu le. Hei pawh hi chiah khat a khat deuh hlek ami ania a tla leh zeuh thin a aw chu a pawh tla leh ta a tla reng chung lo a tla ve leh zeuh thin a a khat sia aw tawm hi maw chuvang chuan ka la chiah ve leh mai mai a ni hi. A lian lem lo em aw aw kaikuang a tla aw kaikuang chhuah chu aw aw te kan tih hmuh chu nei kaikuang kha ka lo khung tel daih a chhuah tur chhuah tur ka tih kha maw ah kawipui ai chuan a lian deuh hlek a nih hi. Aha khu chu la tha ngang mai a maw khu chaw hi dah belh a ngai nih hi tir tling a hram beng cheng tlat mai lu luang ri nen tawng pawh hriat that theih loh mai thei a ni tir tling sawn phal loh zing a mi kan thleng leh ta ah kha tawkin ta ve reng a a an mahni mi chu tla lian khawp mai a mahse tunah chuan tla lo a ang khawp mai lian a nia mahni tla kha a tla. Mahni mi kha lian a lian deuh pahnih ta tawh tah hian a va nghet tha ve a bawpui in tet a inlen leih hmel hle mai aw aw a chhia tla chhim tin a len a kan hmu thei ang chu maw tiraw a pa a pa a ni a bawpui inlen hleih zia hi a ti sawng nawi hle mai a. A lawmawm ve thin hrim hrim e chuan ei dik hle mai last awm tak maw awm lo tak maw ka hnem tawh a rem pawh hun tawh lai hi chu maw ka hnem tawh tak a ni hei hi aw la awm leh a rem a hun tawh ka tia a ka hnem tawh lutuk hi hi maw a tir atanga ka la chiah char char nan hi pawh tlak loh hi. A awm mang mang lovin ka hria hei hetah hi chuan vahneih thlak takin a lui hi hnar tawh sia maw hei chak ber a ni tawh nia pahnih nge mai tla le nge rul te ilo awm leh lo maw aw pahnih tla rul chu ka tih riau a ni hei pangai ve deuh mai pakhat a tla a pakhat thu lian zawkin ka van hre e ka sual em aw. Lo sawi rawh le, neih tel e. Chaw pakhat ei zo vek a, chaw tah hian a tawp nan mahnia chaw awm mang si lo a, ngam dah teuh a ni kha kan en eng hmasak ber in maw. Kawr le le kawr le le kawr le le kawr le aww thu han awih tak em a an dum ren rawn ve pa dum run mai a han lawmawm ve a last nan lo tlak leh keuh leh tlak pawh a ring tawh lo nia tla rem tawh ka tia. A rem hun tawh ka tia pahnih a lo tla zui leh nghal a a rem hun tawh kan ti a lo la rem miah lo a nih hi lai te mai khu nia kan chian a khu lai te hi thlang khu lai khu ni bawk sia a chhak hi lengkir a ni nghal mai a chumi te chu tia maw umm in lampangah te kan en ho leng a ka tam lutuk lo mai thei a ni. Kan en hmuh leh dawn nia aw. Hei hi ka haw kawng a nia, a nuam diai diai sin ngawt chhung a nih hi. Kawng mumal chu awm chuang lo chungin kal a har vak lo a ni. Bye bye tur te ka la hre reng chu next video ah tan khek ang u aw phawt a. Aw in ka thleng leh tawh a khu zawng pawh ni leh mai ni a a lawm awm ve hrim hrim e i tlang tlang nuam kan tih chu le dur tlang atangin Frankie te nupa ten an rawn lam vang vang a eh ei chak hi chuan a tui ti tan chuan ei chak chuan lam na hla hle mai ka ti a Aizawl tawp atangin Aizawl tawp ah a rawn lam vang vang mai a ni video te min thlir sak a min rawn en sak thin tu te in zavai chungah ka lawm em em a min lo thlir sum sawm sak zel turin in khawngaihna ka rawn dil cheu a ni e in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.